Mizo Thawnthu Unau fangma zawng man lai hiền Unau pani hiền fangma an zawng do na a u jok chuan a hmu ve thei hauh lova anau ero chuan hei po atia a chhar thei bik mawangin a em po a khat don tamaya nakina chuan a u mang ang chuan holte katui po a hal zo to a tiro i fangma kha in phelang a phel le lam mi pe ve ang che atia anau chuan a phal tatlat lo maya a u chu a thin ur ta em maya fangma la chu a hmu ve thei si lova a han dil le thin point a phal thei ngang lova a to pa chuan a thin rim chu son tlung ponga adinga son tlung o mizial kanavin fangma pum khat phel a phal love son tlung o mizial a hla thu chuan heti hian an sa thin a son tlung o mizial kanavin fangma pum khat phel a phal love son tlung o mizial chumi a sak nu chuan son tlung chu a in zial tir ta a ke a zial pila a hla kha a sa zela a kong a thleng le a ti chuan a pumin a pil ta dai maya anau chu du to ka fangma phur chuan ama in a hong ta a tlaya chuan anu le pa te fe an lo honga khonge I u an ron ti a u in fangma phel a dil thu le a phal lo awanga son tlunga a in zil tir thu chu a soya anu le pa te chuan iwa han sual va ko le man mo ro an tia a u ko tur chuan a vakal le anau chuan son tlunga dingin ti hian avatia ka u o lo chuak kanun thi a leyang che ka pandar a leyang che ka u o lo chuak a han tia chuta a chip a lo lang le ta zoin a u chu a lo chuak hret a kau na hla a sak zel nu chuan a pumin a lo chuak deuh thota a ke pha a chuakim hma chuan anau chuan ho le ka u ikalang ti le kai arwala a u ke zung pui chu a chhum ta lei chunga chuan a tang tatlata chu chutun thleng hian pason tlunga ala to thin ani ti in kan pi le pu te chuan an soi thin ani